October ni khat 28 atanga hman tan tur Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana hnuaia hamthatna dawngtu turte tana hriat tur pawimawh te. PMJY hnuaia hamthatna dawng tur chuan damdawi inah chhungkaw ration card kengin beneficiary ID system kaltlangin mimal finfiahna nei a ni ang a, hemi hnu hian golden record pek chhuah a nih hnuah hamthatna a dawng thei ang. Damdawi in tinah PMJY registration counter siam vek a ni ang. Damdawi ina inenkawl nan hian pawisa hman ngai lovin a ba thlauin a inenkawl theih tawh ang. ABPMJY hnuaiah hian natna bil theih tur hi natna chi hrang hrang 1351 a awm a, mahse OPD-a inentirna chu bil theih a ni hrih lovang. Phaia kal tur tan Medical Board refer a ngai tawh dawn lo. Mahse phaia kal hmain BIS hnuaiah bawk Golden Record lak phawt zel tur a ni a, he Golden Record hi beneficiaries ten uluk taka vawn that tlat tur a ni. Damdawi in kal huna document ken ngai te chu. Harsatna nei te tan helpline number 9366588506 leh 8974444407 ah zawhfiah thei reng a ni.